Thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin chibai ule. Vawiin hi January nili kum 2024 ni nga ni a ni e. Awle tun tumah chuan nikum December ni hnih kum 2023 a report kan siam atanga vawiin January nili kum 2024 inkar chhunga kan channel lamin report kan siam tawh te a tlangpui khaikhawmna kan nei dawn nia. Chutih rualin thlirtu leh ngaithlatuten in request tam tak kum 2023 chhunga lirthei che sualna avanga nuna chan te chanchin leh tin mi bo te ruang chhar te leh tuitla kan report ang chi te a tlangpui khaikhawmna siam tura request awm erawh report kan siam kan dah chhuah hi video a tam tham deuh hlek avangin kan han lep se ngial a, a hau tak deuh hlek a. Thlirtu leh ngaithlatu te kan tih theih lohna in mi ngaihdamna kan dil a, kan ti thei ngang lo a ni tih min pawm sak mai turin kan sawm che u a ni e. Aw le, ngaithla tan teh ang. Ignis car che sualah vanduai thlak takin lirthei khalhtu a hmunah ka chhawn lovin a boral. Hemi chungchanga thu kan lak nain a tarlan danin December ni thum kum 2023 Pathianni tlai lam dar thum leh thum leh a chanve inkar velah khan Ignis car pakhat chu Aizawl Falkland leh Chite veng inkar lui pakhat Ha Huk lui an tih chhak lawkah hian vanduaina tawkah che sualin kawng thlang lamah a tlan liam a. Lirthei che sual an awm tih hriat a nih ve leh theih tawp chuahin Trumpuina hna thawh a kalpui zui a ni. Amaherawh chu vanduai thlak takin lirthei khalhtu Pu Lalhriatpuia kum 51, Pi Biaksangzuali pasal Aizawl chhinga veng chu a hmunah ka chhawn lova boralin hmuh a ni ta a ni. A lirthei lumna hi a thui lem lo nachungin lirthei hian lirthei khalhtu hi a vawrh chhuak a, Ka chhawn lova hmuh niin a tuk December nili kum 2023 ah khan an in lam leh thlanmual lamah vui liam a ni zui ta a ni. Pu Rochungnunga, mi tam tak chuan Ununga tia kan hriat thin chu December ni ruk kum 2023 ah khan a in luah laia thiin a ruang chhe tawh lam hmuh a ni. Hemi chungchanga a unaute kan biakna atanga an sawi danin Ununga, Rochungnunga, Comedian Search atanga kan hmelhriat tan hi December ni ruk kum 2023 ah khanin a in luah laiah hian a ruang hmuha chhar a nih thu sawiin a ruang an hmuh hian a chhe tawh hle niin an sawi a. Hetia ruang hmuh a nih danah ni hnih ni thum chhung chu a chanchin hriat tur awm lovin a reh ta viau mai a. Thenawm khawvengte ngaihtha lo chuan kaihharh tumin a in luah lam hi an va bel chiang a, mahse a in luah hi inchhung lamah a lo inkalh tlat nia sawi a ni. Kawngka te an hawn theih hnuah an luhnak chuan vanduai thlak takin Ununga hi a ruang chhe tawh lam hi hmuha chhar a ni ta ngawt mai a, khawtlang hruaitute hriattir an ni zui ta a ni. Amah hi Aizawl Bethlehem veng thlanga cheng leh khawsa a mi in luh a cheng a ni bawk a ni. Lirthei che sualah vanduai thlak takin Francis Ramdinthara kum 20 vel New Serchhip chu a hmunah ka chhawn lovin a boral. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin vanduaina thlen hun hi December ni ruk kum 2023 zan dar 11 vel ni tura ngaih a ni a. Hetia Francis-a a chetsual chungtlang chungchangah hian Chawngte khawtlang hruaitu lam ten an sawi danin vanduaina thlenna hmun hi Chawngte dai lawk, Chawngte atanga kem khat vel chauh a nih thu sawiin amah hi company driver a nih thu leh a hna hi vawikhat a thawhna a service vawikhatna a nih thu leh tin a thawhpuite ngei ngei pawhin amah hi an la hriat chian loh thu an sawi a ni. Tlai lamah hianin amah hi rawn chhuakin a kal dan te a thiante a hrilh dan atangin tlai lam dar thum velah khanin hauruang kai hi a thleng dawn tawh niin a sawi a, chu chu an inbiak hnun hun ber a nih tak avang leh mahse thlen zui tih ni a awm tak lo vang hian company lama a thawhpui ten an zawng ru tan a, tichuan zing lam dar nga velah khan lirthei che sual hi hmuh a ni ta a ni. Khawtlang hruaituten an sawi danin a hmun an thleng a, amah an zuk hmuh hi chuan biak tur awm tawh lova a boral tawh thu hi an sawi a ni. A pawi thin hle mai a, hengte hi an kalsan tak te Lalpan awmpui se thlamuan se tiin duhsakna kan hlan thar a ni e. Maxicab Manipur to Aizawl service che sualin a mi chuang pahnih boralin mi pakua an hliam. Hemi chungchanga khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi danin vanduaina leh chhiatna thlenna hmun hi North East Khawdungsei leh. Khawkawn inkara lirthei che sual a nih thu a sawi a, chetsual hun hi December ni sarih kum 2023 zan lampang kha a ni. Vanduaina tawka che sual an awm tih hriat a nih veleh Khawkawn lam te North East Khawdungsei lam tanpuina hna thawk turin an thleng zui nghal a, a hmun an thlen hianin tanpuina hna hi thawkin mi pakua zet mai te hliamna tak an tawh mai bakah hian mi pahnih ten nunna an chan tak thu khawtlang hruaitute kan biakna atangin thu kan dawng a ni. Kar che sualah vanduai thlak takin RC Lalruatzela kum 42 mi Suangpuilawn chu a boral. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin Lalruatzela hi RMSA teacher niin an khua Suangpuilawn atang hian Lamherah hian a thawk thin a, Suangpuilawn atang hian lehlangin a kal mai thin niin thu kan dawnna chuan a sawi a ni. December ni sarih ni ah hian a lo kir hun pangaiah a lo kir tak loh avangin chhungkhat laina thenrual tha te ngaihtha lovin an han ngaihven deuh hlek a. Tichuan vanduai thlak tak maiin Lamherh khawdai lawkah hian a lirthei che sual hi hmuh a ni ta a. A lirthei hi meter za vel zet tur a lum nia hriat niin Lirthei chhak deuh lawkah hianin Ruatzela ruang hi hmuh a ni ta a ni. Lalruatzela kum 45 Aizawl chawnpui Aizawl chawnpui veng chu vanduai thlak takin Tuiriala che sualin a tla hlum. Hemi chungchanga tho kan dawn aiin a sawi a sawi danin amah Lalruatzela hi lui dunga sangha te hmanga mana eizawng ve chi a nih thu sawiin December ni ruk kum 2023 ah khan Vanduai thlak tak maiin heti lai tuirial luiah hian che sualin a tla hlum a, a thianten a thawm hi hriahin rang takin an zawng nghal a, amaherawh chu chhanchhuah theih a nih tak lo thu an sawi a ni. Hetiang thil an nih tak avang hian North Serzawl khawtlang hruaitu lam te hriattir an ni a, ruahsur hnuaiah hian mi tlawmngaiten a theih ang angin ruang dap leh zawn hna hi an thawk zui ta a ni. Amaherawh chu hetiang lai hi tuikhuah thuk tak a nih avangin Liluah zawn ngawt chi a ni lova, mi tlawmngaite in details in lawng hmang tein an riah chilin heti lai hi dap kual a nih tak thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a. Tichuan, December ni riat kum 2023 ah khan Lalruatzela ruang hi rawn lang chhuakin hmuha lak a ni zui ta a ni. Laldinpuia kum 45 Aizawl chawnpui chu vanduai thlak takin Tuirial luiah che sualin a tla hlum. Hemi chungchanga thu kan dawnna North Serzawl khawtlang hruaituten an sawi danin ani hi lui dunga che tla a sangha te man ve thin a nih thu sawiin vanduaina lo thlen hunah pawh hian a thiante nen tuirialah hian an lut a, hetia an chet tlat lai hian vanduai thlak takin tuiri bur hi a thianten hriain an en nghal thuai a, an thianpa hi hmuh zui tur a awm ta lo mai niin an sawi. Tichuan North Serzawl khawtlang hruaitute hriattir an ni a, mi tlawmngaiten ruah sur hnuaiah leh khawchhe hnuaiah mi tlawmngaite in details in heti lai hi buk te sak chilin ruang dap hna leh a riah hna hi an thawk zui ta a ni. Heti lai tui hi a thuk tham em avangin liluah inzawn chi a ni lem lova, buk te inzar chilin mi tlawmngaite an in details a, lawngleng hmangin a lo lan chhuah hun chu ngaihchan deuh tawp a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi ni. Vanduaina thlen hun hi December ni ruk kum 2023 kha niin tichuan December ni riat kum 2023 ah khan a ruang rawn lang hi hmuh nia lak niin North Serzawl khawtlang ten kuang mawi tak leh zahawm takin a ruang hi an thlah liam a, an khaw lamah a ruang lak a ni zui ta a ni. Banos Chakra Diplibak khua chu vanduai thlak takin a ruang hmuh a ni a, tuia tla hlum ngei nia hriat a ni. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a sawi danin December ni riat kum 2023 ah khan he Chakra hi chin hriat lova a bo tak thu leh a nen atanga a tlan chhuak hi hmuh a ni a, mi thenkhat rawl thar rual ten an um zui a, mahse um zui lo tura tiin amah hi a kal tlang lui ta a, tichuan tuia lawng hmanga a inkarkai lai hi hmuh a ni zui ta a ni. A hnuah a chin hriat a nih tak lo vangin theihtawp chuan zawn zui a ni a. Mahse hmuh mai ni lovin vanneih thlak takin December ni 11 kum 2023 chhunlai dar 12 velah khan khualzin thenkhat bazar kal tur ten lui kam sirah ruang pakhat lo let reng leh ruang chhe tawh lam chu hmuhin amah chakra ngei hi a nih ringin khawtlang hruaitute an hriat tir a, amah ngei mibo an zawn lai a ni tih hriat niin confirm a ni zui a. Khaw lamah a ruang hi lak a ni zui ta a ni. Diplibak khua hi Tlabung Sub-Division a ni e. Lirthei che sualah mi pahnih ten nunna chanin mi pahnih dang inhliamna tak an tawk. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin Vanduaina thlen hun hi December ni 11, kum 2023 zan dar riat vel bawr ni tura ngaih a ni a. Vanduaina thlen dan chungchangah hian Theiri atangin Theiva-ah hianin damlo dahin an kal a, chesual ta te hi hetia an kal an kir leh lam hi vanduaina tawka chesualin nuna te chan leh hliam te an neih tak thu hi thu kan dawnna chuan a sawi a ni. Tichuan, a mi chuang S Bhatu leh S Beikhal te hi lirthei chesualah hian an boral ta niin thu kan dawnna chuan a sawi a ni. Zan dar sarih velah khan Theiva-ah hian damlo dahin an ni hi car-ah an paliin an chuang a, tichuan an rawn kir leh lam hian vanduaina chhiatna hi an tawk ta niin khawtlang hruaitute chuan an sawi. Nilawmawni kum 48 mi Tuikawi khua chu vanduai thlak takin rulin chukin ramhnuaiah a boral. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin chhiatna leh vanduaina thlen hun hi December ni riat kum 2023 kha niin a sawi a, chawhnu lam dar khat leh khat leh a chanve inkar vel nia rin a nih thu a sawi. An pa fain lo lama an hnathawk chu chawhma te an thawh zawh hnuin lui dungah chak ai te leh thil dang te man tur leh chawhmeh te zawng turin an chhuk thla a. Chutia lui kuang atanga inhai chhuah a tum chu vanduai thlak takin a ke artui hnuai a ven zawn takah hian rul hring rul tuha ni ngeia hriat chuan a chuk hlauh mai a. Ani hi hetia rulin a chuk hian a na tawrh vang nge tih pawh hriat lovin tuiah hian a tla zui bawk niin tarlan a ni. Rang takin a fapa tlangval tawh hian a bawisawmin a hruai zui a, harsa tak chungin thlam hi a thlen ta a ni. Tichuan, khaw mipui te tin ri te an pun khawm a, zawn haw tuma zawn hawn tuma ruahmanna an kalpui laiin khawi chet ngam lovin a buai zui ta niin khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk a. Theihtawp chua a nun chhan tuma beih a nih laiin vanduai thlak takin Nilawmawni kum 48 mi chu rultuha chuk ni ngeia hriat avangin a boral ta a ni. Tuikawi khua hi Lawngtlai District, Tlabung Sub Division huam chhunga mi a ni e. Aw, min lo han, min lo ngaidam hram ula, December ni kua kum 2023 tih zawk tur a ni e. Bonnie Lalruatkima kum 31 mi ruang chu hmuh a chhar a ni. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin December ni 12 kum 2023 zing lam dar ruk leh minute 45 velah khan Aizawl Falkland peng Pu Thanga Road kawng sirah hian ruang pakhat lo let reng mai chu mi thenkhat ten an hmuh thu sawiin khawtlang hruaitute hriattir an ni a, Bawngkawn PS lam te hriattir an ni zui ta bawk a ni. Bawngkawn PS te hian a hmunah kal chilin verification te an ti a, Bawngkawn Police te hian a ruang hi an la zui ta bawk a ni. Theihtawp chhuain amah hi hriat tuma hmalak a ni a, mahse amah hi hriat mai theih ni lovin social media lamah te a thlalak te leh a thuam te a nihna hai chhuahna theih theihna tur nia hriat ang chi te thehdarh a ni a, mahse hriat mai theih a ni lo. Tichuan December ni 12 kum 2023 chawhnu lamah khan a nihna hi hriat chhuah a ni zui ta a, tichuan Zemabawk lamah a ruang hi a patea'n a la zui ta a ni. Gypsy che sualah vanduai thlak takin driver pu Biaka ka chhawn lovin a boral. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin vanduaina thlen hun hi December ni 15 kum 2023 kha niin Sangau leh South Vanlaiphai khua inkar sang South Vanlaiphai kawng road a nih thu tarlan a ni a, an chetsual chhan hi chiang taka hriat a ni lem lo a, chetsualna a thleng tih hriat a nih veleh hianin South Vanlaiphai khawtlang te leh Tin, Sangau khawtlang ten Ṭampuina hna thawk turin a hmun hi an thleng zui nghal a, vanduai thlak takin Pu Biaka hi kan chhawn lova boralin hmuh a ni ta a ni. Pu Biaka hi Sangau khawchhuak niin Lawngtlai lamah an nupui fanaute nena inbengbel a nih thu leh tin sawrkar lirthei khalhtu driver a nih thu thu kan dawnna chuan a sawi bawk a ni. Tukverh atanga tla thlain nula Zohmingmawi kum 17 Lungphun lian khua a boral. Hemi chungchanga thu kan laknain a tarlan danin vanduaina thlen hun hi December ni 15 kum 2023 zan dar sarih leh sarih leh a chanve inkar vel ni tura ngaih a ni a. A chetsualna hi Champhai, New Champhai yma Hall hmalam Gallery Control Room, Tukverh atang hianin chesualin a tla chhuak niin a sawi a, tukverh kawngka hi a lo ngheh lo avanga tla chhuak ta niin thu kan lakna chuan a tarlang a ni. A tlakna lamah hian a insawhna hle mai a, a lu ruh khiin a nghawng ruh a sawh tliak a, a khingkhang ruh a sawh tliak bawk niin thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Med-em Hospital-ah a rang thei ang bera tlan luhpui ni mahsela. Theihtawp chhuin thawktuten a nun chhan tuma an beih laiin an chhan thei ta lo niin thu kan lakna chuan a tarlang. Nula Zohmingmawi hi kum 2006 ah khan khawvel eng lo hmuhin a lo piang ve a ni. Zohmingmawi hi ka thian tha tak mai a ni a, hemi chungchang a chungchang report ah te tarlan an ngai ve fo mai hi pawi ka ti tak zet zet a, a kalsan tak te, a chhungkhat te leh a unau pah ngei pawh Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna ka hlan a ni e. December ni 16 kum 2023 inrinni ah khan an in leh thlan mualah thlah liam a ni zui ta a ni. Darthankum Darthankhuma kum 11 mi chu Vanapa Hall hnuaiah a ruang hmuh a chhar a ni. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin December ni 16 kum 2023 zing lam dar sarih leh sarih let chanve inkar velah khan Tuikual South huam chhung Vanapa Hall hnuaiah hian mipa ruang tu tih hriat loh let lo let reng chu hmuh a chhar a nih thu a tarlang a, Aizawl PS lam te hriat tir an ni zui ta a. Aizawl PS te hian a hmunah kalin ruang hi theih ang anga zir chian a ni a, mahse a nihna hriat mai theih a ni lo. PS lamah a ruang hi lak phei niin Civil Hospital Morgue House ah a ruang hi dah a ni zui ta a ni. Social media te a thlalak te, tin a thuamhnaw te leh pawn lam hmuh theiha a sak ruang ang chi te tarlan a ni a. Tichuan chhun lai dar 11 leh a chanve velah khan a nihna hi confirm theih a nih tak thu thu kan dawnna chuan a sawi a. Aizawl PS lama hnathawk te chuan midang kut tuah leh thil rinhlelh awm dang a awm loh thu sawiin heti lai hian engmaw thil avanga vanduaina tawka nunna chan ta nia an hriat thu an sawi a ni. Hmeichhe naupang lainat awm tak ke Vanlallawmi kum 14 mi class eight zirlai chu Lunglei Zobawka an varanda che suala tlain a boral. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin vanduaina leh chhiatna thlen hun hi December ni 15 kum 2023 zanri ei kham daruk vel bawr ni tura ngaih a nih thu a sawi. Hetia vanduaina a thlen chungchangah hianin amah hian thla te la kualin amah pawh a in selfie nasa hle a, varanda hian thlalak a tum hi vanduaina tawka che sual ta a nih a rinawm ber thu a pate chuan a sawi a ni. Varanda atang hian tla thlain a thlang kawng te ah hian a tla tlang leh a, kawng ko sang takah hian tla thla tain a hnuaia metal rod ah hian na tak maiin a bek hi a hem ta nia hriat a ni. A rang thei ang berin tanpuina hna hi thawh nghal a ni a, a hnar a mit leh ka beng atang ten thisen a chhuak nasa a, a khawi lai ber atangin nge thisen pawh a chhuah tih hi a tirah hriat mai theih a nih loh thu a pate chuan a sawi a ni. A rang thei ang berin Lunglei District Hospital lam panpui nghal a ni a, kar kawngah hian darkar khat vel zet tlan ngai a nih thu an sawi bawk a ni. Hetia an tlan lai hian vawikhat chu a rawn ṭe chhuak that a. Chutia a rawn ṭe chhuah chuan a harh dawn e tia beiseina sang tak nen an thlir mek laiin hospital an thlenpui hnuh rei lo te ah hian a boral zui tak thu a pate chuan a sawi a ni. Ke Vanlalawm hi hmeichhe naupang fel tak mai leh chhungkua tihlim thei tak a nih thu a pate chuan a sawi a, amah tak phei chu a duat bik thu te pawh a pate hian a sawi a. An chhungkaw tan chuan channa nasa tak a nih thu a sawi tak zet bawk a ni. A kalsan tak te Lalpan awmpui se tiin duhsakna kan hlan a ni e. Scooty leh pick up intihpalhna avangin vanduai thlak takin scooty a chuang Pu Henry Lalnithanga. Kum 30 mi Sialhawk khua leh a miphur David Beckham kum 13 Aizawl Bawngkawn chu an boral. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a sawi danin vanduaina thlen hun hi December ni 16 kum 2023 zantir lam dar sarih leh sarih leh a chanve inkar vel ni tura ngaih a ni a. An chetsual chungchangah hian traffic a zam nasat deuh hlek avangin buaina harsatna a thleng a. Chutia traffic an han kal leh thei chiah an ni scooty a an han tlan chhuak tur chu pickup rawn tlan hian chhu thluhin a che zui ta niin a tarlang a ni. Henry-a hi a hmunah hian a boral chhawm a ni deuh ber a, hospital an thlenpui chuanin a boral tawh tih thawktute hian an lo confirm niin thu kan dawnna chuan a sawi ni. David Beckham erawh chu beiseina sang tak nena enkawl a nih mek laiin zan rei lamah khan a boral chhawm ve leh ta niin thu kan dawnna chuan a tarlang bawk. Daniel Lalrinawma kum 33 chu vanduai thlak takin a bike nen leihlawna che suala tla thlain a hmunah ka chhawn lovin Pu Daniel Lalrinawma kum 33 chu vanduai thlak takin a bike nen leihlawna che suala tla thlain Pu Lalrinawma hi a boral. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin Kolasib Diakkawn chu a chetsual thu hi a tarlang a ni. A chetsual chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin chetsual hun hi December ni 16, kum 2023, tlai lam dar li leh li leh a chanve inkar vel ni tura ngaih a nih thu a sawi a. Saihapuivi leh Phai nuam khaw inkar leihlawnah hian chesualin a bike bullet nen hian a tla nia hriat a ni a. Hetia an zuk hmuh hian a bike bullet hian a lo delh niin kan thudawnna chuan a sawi bawk a ni. An hriat ve leh tanpuina hna hi thawh nghal a ni a. Hetia an hmuh pawh hian ngaihtuam lutuk nia an hriat lem loh thu an sawi a, amah pawh biak theih a nih thu an tarlang. Tichuan auto an lo phar ding a, heta tang hian inphurin vaireng te, CHC lam panpui a nih tak thu tho kan dawnna chuan a tarlang a, hetia beiseina sang tak nena an thlir mek lai hian vanduai thlak tak maiin a boral zui ta a ni. Pu Kawlramthanga kum sawmruk mi vel chu a thlamah thiin a fapain a hmu. Hemi chungchanga thu kan lak nen a tarlan danin December ni 20 kum 2023 ah khan a fapa lo lama kal chuanin thlam kawngka an hawnnak chuan a pa hi thlam khumah a lo mu reng mai chu hmuhin khawtlang hruaitute a hriattir zui ta a ni. Khawtlang hruaitute kan biakna atanga thu kan dawn danin a ruang dinhmun hi a tha tawh lo hle a, a boralna chin hi kar a liam tawh ngei a an rin thu khawtlang hruaitute chuan lo sawiin a taksa pawh buaipui leh khawih vel hrehawm khawpin a lo chhiat tawh thu an sawi a. Chutih rualin midang kut tuar emaw tin thil dangah nuna chan nia an rin lem loh thu leh chutih ang sul hnu an hmuh loh thu chu an sawi a. Amah hi muhlum natna engemaw avanga muhlum ta ang bera an hriat thu an sawi ni. Tichuan kuangte siamin a ruang hi lak a ni a, lunglei lamah a chhungten a ruang hi an la zui ta a ni. Kuari chimin mi pathum te a delh hlum. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin van duhna thlen hun hi December ni 20 kum 2023 chawhnu lam dar khat vel bawr nia hriat a nih thu a sawi ni. He kuari chim hianin hnathawk lai mi pathum te chilin operator pahnih leh tin helper pakhat a delh niin thu kan dawnna chuan a tarlang a ni. He van duhna thlenna hmun hi puk zing Bul lawk a mi kuari niin hei hi company ten an enkawl a, company a hnathawk ten hna an thawh mawlh mawlh lai hian kuari hi chim tain hnam dang pathum te a chhilin nunna an chan ta a ni. Hetianga nunna chan an awm tak avang hian theihtawp chuan ruang te lak chhuah tuma beih a ni a, tichuan ruang pathum te lak chhuah fel an ni ta a ni. Pu Rosiama kum 42 Lunglei Venghlun chu vanduai thlak takin car insutna avangin a boral. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin vanduaina leh chhiatna thlen hun hi December ni 20 kum 2023 kha niin vanduaina thlenna hmun hi Lunglei Bukpui bul lawk petrol thunna bul tawngtaina hmun thlen hma si kha a ni a, car te hi na taka insuin hetah hianin Amah hi a boral ta niin thu kan dawnna chuan a tarlang a ni. Pu Lalhmingsanga kum 39 Vairengte kawng thar vengte pa fa chu hnam dang truck-in hnawlin a chil zui a, an boral. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin, Vanduaina thlen hun hi December ni 22 kum 2023 zan dar sarih leh sarih leh chanve inkar vel kha ni tura ngaih a ni a. Pa zawk hi a hmunah ka chhawn lova boralin a fapa kum kawmi Lalram chuai lova hi hospital thlenpui a nih hnu dar kua leh kua leh chanve inkar velah khan a hliam tuar chhuak zo lovin a boral ve leh ta a ni. Hetia vanduaina thlen chungchanga khawtlang hruaituten an sawi danin anni pa fa hi ration te lahin an hawng lehlam scooty a an tlan hi a ni a. Mita hmututen an sawi danin anni pa fa hi kawng sirah scooty in an ding a, hetih lai hianin Hnam dang khalh a truck lir theih rawn tlan hian na tak maiin a hnawl a, a chil zui ta niin a tarlang a ni. Vanduai thlak takin a pa zawk hi a hmunah ka chhawn lovin a boral a, tarlan tak angin a fapa naupang kumkawmi hi hospital ah a boral zui ve leh ta a ni. A tuk December ni 23, kum 2023 ah khan an pa fain an in lam leh thlanmual lamah vui liam thlah liam an lo ni zui ta a ni. Naupang lainat awm tak rin ropuia kum hnih mi chu tuiah che sualin a tla hlum. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a tarlan danin December ni 26 kum 2023 ah khan he vanduaina hi thleng a nih thu a tarlang a ni. Tualte khua atanga Kemli vel chauha hla a ni a, vanduaina thlen chungchangah hianin mita lo hmutu vanduaina a tawk lai hi hria a hmuh an awm lem lova. Hemi chungchangah hian a tlakna hmun hi farm niin Farm kawta tuiah hian chesualin a tla hlum niin thu kan dawnna chuan a tarlang a ni. Hetia tuiah a chesual a tla tih hriat a nih meuh hi chuan tuiah hian a lo lang hman tawh niin thu kan dawnna chuan a tarlang. Hetih hun lai vel hi dar 11 leh a chanve vel ni tura ngaih a ni a. Theihtawp chuan a nunna chhan tuma beih zui a ni a, chawhnu lam dar hnih velah khanin chatuan ram lo panin chhan chhuah theih a nih tak loh thu thu kan dawnna chuan a tarlang a ni. Pu Ti Rochanga New Champhai chu vanduai thlak takin an ram vahna lamah silaia intipalin kahhlum a ni. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin vanduaina thlen hun hi December ni 29, kum 2023 zantir lampang kha a ni a. Thil thlenna hmun hi tualte ram niin anni vanduaina tawka nunna chan ta te hi Champhai lam atangin mi pathum te ram vak turin an chhuak a. Tichuan Chawngtlai atang hian thian pahnih ten lo belh ve lehin tualte atang hian an chhungkhat pakhatin a belh ve leh thu an tarlang. Vanduaina thlen chungchangah hian an thian pakhat chu zantir lamah hian a ram vak a. Tichuanin thlam a rawn thlen hnuin Pu Rochanga thianpa a best friend hian silai te chu han tung tha leh han siam that a tumna lamah hian vanduai thlak takin silai hi a puak palh ta hlauh mai a. Pu Rochanga hnute vei lam hnuai lam hretah hian kah sak tain silai mu erawh a tlang lo niin thu kan dawnna chuan a sawi a. Mahse he silai hian a lung tak a fuh nia an rin thu leh a hmunah ka chhuan lova a boral tak thu an tarlang a ni. Rang takin tanpuina hna te Ruang lak hna te thawh a ni a, zan dar 12 velah khan an in New Champhai hi a ruang luhpui a ni zui ta a ni. Tlangval Zothansanga kum 45 chhingchhip veng lai chu a bo hnuin theihtawp chu a zawn a ni a, a ruang hmuh a ni. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin Tlangval Zothansanga hi Chen hriat lovin a bo a, theihtawp chuan khawtlangin an zawng a, tichuanin tui kum chhak deuh lawka mual dungah hian a ruang hmuh a chhar a nih tak thu an tarlang a ni. Hetia a bo chungchanga thu kan dawnna thenkhat ten an tarlan danin amah hi zu in ve thin a ni a, amaherawh chu zu avangin heti zat mai hi ka buai tawh a, chuvang chuanin zu hi ka do hneh tur a ni tiin zu nghei tumin theihtawpin ke a pen a. Hetia a bo hma zan lawk pawh hian a hrehawm ti lutuk hi a vak kual a ni awm a, mi thenkhat ten no khat lek in mai rawh an tih pawhin ka fight anga ka hneh dawn alawm a ti hial niin an sawi. Amaherawh chu chin hi hriat loh a nih zui tak avangin theihtawp chhuah zawn a ni zui ta a, a bo niah hian vanduaina tawkin a boral ta ni an rin thu khawtlang hruaitute chuan sawiin tichuan a ruang hi lak niin a ni la la in thlah liam a ni zui ta a ni. Hmeichhe naupang lainat awm tak Lalrindiki kum hnih leh a chanve Khawzawl Vengthar Khuangchera section chu a pa bike tun chungah a chuan laiin vanduai thlak taka tluhin bike hian a del a, ka chhawn lovin a boral. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin vanduaina thlen hun hi December ni 31 kum 2023 Pathianni zing lam darkua leh a chanve a rik tep tawh kha niin a sawi a ni. He vanduaina a thlen lai hian a nu pawh pawn a awmin puan pho te a pho mek a, hetih lai hian a fa nu hi a pa bike kawta an hun size tana awm chungah hian a infiam a, bike in a tlukpui tur lai pawh hi a hmuh niin thu kan dawnna chuan a sawi ni. Hetiang thil a nih tak avang hian rang takin bike hi lak chhuah a fanu pawh lak chhuah nghal niin Khawzawl Hospital lam panpui nghal a ni a, amaherawh chu vanduai thlak takin darkua leh minute 45 velah hian Thawktu doctor leh nurse ten Lalrindiki chu mihring a tlin zawh tawh lo thu an lo hrilh ta mai niin thu kan dawnna chuan a tal ang a. Tichuan hemi ni December ni 31, kum 2023 chawhnu lam dar thumah an in lam leh thlanmual lamah thlah liam vui liam a lo ni zui ta a ni. 207 pickup che sual a vanduai thlak takin Pu Sangchungnunga kum 44 mi chu a hmunah ka chhawn lovin a boral a, a fapa erawh dinhmun tha lo leh ngaihtuahawm a ni lem lo. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin vanduaina thlen hun hi vanduaina thlen hun hi January ni hnih kum 2024 kha niin a tarlang a. Anni nuna chan ta te Pu Sangchungnunga te hi Lawngtlai New Vengpuia cheng leh khawsa niin Lunglei Theiriat vengah hian a unaupa thlan siam tuma kal niin a fapa nen hian 207 pickup hian. Thlan siamna tur bungrua te an phur a, zing lam dar sawm vel atangin Lawngtlai atang hian an chhuak a. Tichuan vanduai thlak takin Lunglei atanga kem 12 vel a hla awm Thaizawl khaw dailawk Thaizawl khua atanga kem khat velah hian vanduaina tawkin kawngah hian an che sual a, an tlan liam a. Tichuan vanduai thlak takin pa zawk Pu Sangchungnunga hi a hmunah ka chhawn lovin a boral ta a ni. Awle khati zawng kha Nikum kum 2023 December ni hnih a report kan siam atanga vawiin January nili kum 2024 inkar chhunga kan channel lamin report tlangpui kan siam kan khaikhawm theih chu ni ta mai sela. Report kan siam te hi a tam tham thin a, tin video te thlir kir leh ngai a nih avang hian kan thuchheh te pawh a pelh rem rumin a rinawm a, tin famkim tawk lo te tawng chheh sual nawk nawk te pawh a awm ngeiin a rinawm a, hengah te pawh thlirtu leh ngaithlatute thinlung takin i mi hriatthiamna Rumliana YouTube channel chuan kan dil tak zet zet a ni. Tichuanin keimahni hi min support a ngai em em a, nangmahniin kan channel min thlir sak avanga he dinhmun hi thleng leh tin video te puah chah hram hram thin kan ni a, min thlir saktu awm mumal lo ta ula heti ang tak mai hah hian hna kan thawk peih hauh lovang tih hi min hriat sak a, min thlir sak tu ten video te like te duhsak taka min pek sak hram hram tur ten kan sawm cheu a, tin kan phone number kan tarlang thin a, chhiatna vanduaina kan report ang chi te hi khawi hmunah pawh Mizoram chhungah thleng thei a ni e, heng hunah te Mizoram chhunga thil thleng kan hre vek thei bik lova, chuvang chuan message hmang emaw phone call hmang ten hriat tir fo theih kan ni a. Tah chuan khawtlang hruaitute a remchang biak thei an awm em tih te kan rawn ngaihven thei ni tih lai hi kan han sawi a. Tichuan phone number han tarlang nawn leh reng reng ila, 9612201979 ah engtik lai pawh biak theih kan ni a, biak lam kha inthlahrunna tur pakhat mah awm lo tih lai kan han sawi leh lawk ni ta se tha awm e. Awle kumin hun chhungin hun duhawm changa hun tha tak chang zel turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Rumliana YouTube channel te min thlir sak a, inzavai chungah kan lawm e.